Pu Laichhunga Thentlang tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. Tun tum chu Thentlang rama ramhuai inlar thin chanchin te, sanghal 300 chuang vel chhuia an kal an thil tawn mak te, thil mak danglam tak lo lang chanchin te kan ngaithla thei dawn a ni. Ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Tunah i lo ngaithla ang. Ramhuai lampang ang chi kha tawn i nem ramhnuaiah vel te. Aw, nei e. Chu chu min hrilh chho leh dawn a mi? Aw, hei Thentlang pang kan tia tuna kan awmna pang hi kan nei a, chumi kan neih kum chuanin ramhuai inlar kawrpui thakisen an tia maw? Ehe. Chu chu Ka hmu a, ka chawl a, kawng atang khan ka en reng a, a hla deuh a. Ani khanin engatinge i din a an ti a, a khu khu deuh khu kawrpui thakisen a awm a, a mak ang reng en ve teh mah u ka ti a, mi 30 dawn laiin kan hmu. A sen hlur mai a maw? Patling tiat hianin Thingkung sang deuhah hianin a fu a, a thlawk thei a. Aw. Chu chutiang ang chiah chu hman deuh lawkah timaila kan la ram vah peih lai deuh khanin Vancheng ramah Khutah chhiahtlang atangin Sanghal 300 rual an lo chho va, Thentlang ram nge a lo luh ang a, Mualkhuang Vancheng ramah a hriat lo va, tuikum an rawn hrut chho a nia an ti a, kan lo chang a riakin chu chumi tum chuanin Ka thianpa Rongenga leh eirawngbawl atan Sangkhama kan hruai a, chuanin kan lo chang ta. Nangin Thentlang ram an rawn kaina tur hi Sahual ramah, Sahualah hianin luiah hianin lo veng langin keiin Sialhau leh Vancheng inkar luiah Sahual luiah hnarah khitah Sialhau kawng ah chhuakin ka kal anga mual khuang mual ram zawng zawng khalh hianin ka rawn tiar ange ka tia, chumi tum chuanin tlaiah kan hmuh loh avang khanin tlaiah Mual khuang ram tlangdung hnuai ruam rai deuhah hianin ka chhuk thla kha englo bulpui rah hi a lo ta a, a lo rah khawp mai a, a hnuaiah chuan saza leh sakhi ho hnu hi a tam khawp mai a, chiar dup mai a, a sanghal kan hmuh thei si lo va khawng e, hei hi chang mai mai teh ang ka tia. Thinglerah ka tlang a, chumi ni la chak hma deuh ah khanin kan inchang fel kha Mualkhuang ka chhuk thlakna atanga KM khat vel a la chiang em aw chutiang ang vel atang chuanin mau hmunah khawchhak lampang hawi zawnga mual rawn inkhawh ah hianin zawng kha an rawn phar tha sup sup mai an riak na tur lampang pan khanin kha kha ka lo nghak pah fawm a, ka channa hnuai chiah chu phulraw hmun pui hi nia. Chuanin ruam rei zawl deuh dup hi a awm a, tah chuanin an riak thin a zawng ho kha. Tihian sa ka chan chhuah loh leh hemi zawng ho hi ka kap mai ang chawhmeh atan ka ti a. Khanin lo phar phei sup sup kha ruam rei zawl tawp dawnah khanin manghmun tawp tawhah khanin thingkha kung hi lian deuh mai hi a awn deuh hianin a ding a tah chuanin. Zawng ho kha an fu fur mai zarah khanin a hla deuh hlek a, ka kap duh lo. A nakinah chuan kawrpui takisen kha patling tiat zet mai kha lo thawk phei nual nual a, an awmna zarah chiah mai chuan a rawn fu a, a hlau em em khawp mai zawng ho chuan an bi borang khawp mai a, a fu ta reng mai a, chu chu ka ka tum a, cha ka satan lampang kha nge ni a lo control ve deuh nge mawni dawn ni, sa kha ka chang chhuak thei si lo, amah kha tawpah ka kap tha mai dawn che ni ka tia, kawrpui thaki sen a ni tih kha chu ka hre nghal mai a, a hmai chu Mihring hmai ang pawh hianin a ni chiah lo, bak sai hmai hi a ang deuh berin ka hria. Ka hmuh danah chuanin patling tiat zet mai hi nia sen hlur mai si a, hei vahluk hi hriang a, vahluk hi nen hianin an pian hmang chu a inang hle a ni. A hnung lam ke leh a hma lam ke inkar hi a vun chuang a thlawhna thla kha ni ta maw? Chhuk zawng lam deuh hlek hianin a chhawk thin a. Chuanin khawnge ka duh aiin a hla deuh hlek a ka kah thelh tak hianin a pawi dawn em mai. A hmunah ka va kal anga hnuaiah Ka va dawm anga ma bul lawka lo ta mai turin ka tia ka chhuk a, ka va chuan ka va kal phei ta, thing kha kung ka hmuhna kung a awmna kung kha kan en chho va, a mak khawp mai ka mit a dawi vai aniang ka ring, amah kha ka hmu thei reng reng lo a. Ka leh a kal sawn emaw ka tia, ka va let ve a, a thut ngai na lo la thu reng sia ral khat atang khan. Ka duh aiin kah dawn chuanin kan tin vang vang thin a, ka kah thil palh kha ka hlau bawk sia. Ka kap thlang a, khanin ka pawt thlang a, ka nei siam tupa hriat loh hlanin a hnung lamah ka khuh hlup ang a, Engtin nge phu nasa nge phu nasa lo te ka tiat amah khuh nan khanin ka duh teh lul ka kap thei ta lo alawm le chu chu le chu chu Kawrpui Thakisen ramhuai inlar ka hmuh vawi hnihna a nih chu. E e, khami Kawrpui Thakisen in tih tak kha i hmanlai pi leh pu te phuah sa nge nangmah nen in phuah? A hmanlah hmanlai pi leh pu te kha naupan lai khan zirlai buah khanin kan zir tawh a maw? Pi pawl kan nih lai nge pawl khat kan nih lai nge ni khanin kan zir tawh a, kawrpui thaki sen chu a chanchin te pawh kha an ziak vek a. Aw, ramhuai chu ni ngei ni maw? Aw, ramhuai in lar chu ni ngei mai. Khai aw. A tawn te pawh chak awm loh mai mai a. Kei chu ka thlak a, mipui zinga han kaih phar vel a, han chaih tak kha ka chak a. Aw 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 he heta tih a ṭiah khawp mai. Tin, kap pawh nila kah fuh theih loh mai thei si. Khatiang kha chu maw? Chu chu Thentlang-a kan chho tawh hnu a nia maw? Umm. Thentlang-a kan chho hi Sangha Zakua Sawmriat kha a nia maw? Umm umm. A nih chu ni. Ei leh bar rambuai avang khanin Thingchhipa min karkhawm tam em avang khanin kan ram kha kum thum kum li vel lekah kan bawh zo vek sia. Ah, chuvang chuanin hei a khawm ho rama kha Kan ei ta zel a, kan ei phak phak kha. Thentlang ram hi buh te a awm tha thei a, chuvang chuan a ram a tha an ei seng bawk si lo va, chuvang chuanin an ram tawp lampang ngah kan awm si a, kha kha Thentlang ram deuh hlir kan nei zel avang khanin kan lam hnaih chhungchhip lam hnaih Kan ei da tawh si a, tikhan a kan thleh hla tial tial a, kan thleh hla tial tial a. Lungpho ram ri bur thlengin kan han theh alawm. E ni chu ni chu a ni lem aw. Aw. Sa hrim hrim hi engzat vel ngei ka ang. Engtin maw i tawng ka hret chiang thei lo. Sa hi engzat ngei ka ang. 320 sakhi chin chung lam hi maw? I va kap hnem ṭiah ṭiah ve le, va nuam dawn ve. Nia. In tlangval lai chho te ni ngei anga. Ni la ni kan vanglai deuh chu la ni, nupui kan neih tawh hnu daih fate pawh kan nei duah tawh hnu a nia maw? Kan fate pawh i ram tang tham an ni tawh a. Umm. A nih chu. Chuanin. Hna te pawh an thawk tawh a. Umm. An in a then chuan in dang tawh a. Aw, a nih maw? Umm. Savawm engzat ngei ka ang? Savawm maw? Aw. Pakua ka that. E khai. Pui ṭiah ṭiah hle mai. A nih khatah khanin a hliam han beih hanin nawk rep rep ang chi tin nei em? A nei ve mial nual e. Eng erawh chu chu ngaihthlak a chak awm tlat. Pali panga vel ang hi chu a hliam hi chu i ka that a kan in bei deuh a maw? Aw aw. Pakhat sumruk tlak a tla hliam khami kan um khanin mi pasarih khan kan um a. Umm. Chu chuan ka thiante khanin a hnu kha an han bo deuh thut a zul tuk deuh thut zel a, Belval a lo kual thin a, a Belval kawl kha thinrim khanin lo hnim kha lo suasam thin a, kha kha a Belval kawl an tia. Ka thiante khanin an hlau ta tlat mai a, thin a la rim si a, la chak viau aniang ka hlauh zawng tak an tia. Mi an tin san vek a, aa kei chu ka hlau ve lo ve, in fei kha ka fei hi ken hi a dawrawm deuh a, a mung hemi a fawnga hi ka duh aiin a hlui tawh deuh a, in fei mung tha deuh a kha A fei ki bar a nih kha chu a in ang tlang vek a, a mung tha deuh la khawng deuh tura kha ka lo hmang ang e, ka fei hi lo keng hawng ula ka ti a. Mahse, vahneih thil te pawh awm thut thei a, thawhhma min lo zuk hmuak a, min lo zuk ngaichang mai ula, lo awm mai ula. Ka van nei tak hlauh leh ka rawn hrilh dawn chu nia ka ti a, min min thlah fual ta, min tin hran ta vek a, keimahin ka bei alawm kham hnuaiah lo thu vum mai a, lehlam hawi hianin a hnung lam atang hianin ka hmu a, khanin chak tawk khan ka fei khan tlan phei pui a. A hnungzang hrul deuhah hianin kan vita a thin lai tak vel a niang a ka vit tlanga a awm a, chuanin sawntlung ngah khanin sawntlung ela thu kha nia a fiba a feiki bara kha ka chhun lut a maw? Amah vit tlang chung khanin tikhan min rawn ban a. In man thei si lo a, a rei lo te kha chuanin a chau ta mai a. Aw aw. Kei kha chuan ka hlau lo, ui ang ah chauh ka ngai a maw? Ka pu chu i chak awm hle mai ka ti. Ka ngaihtuah hi maw? Aw. Kha savawm kha 50 60 vel a ni ngei ang a. Aw ni e. In vit tlanga samtlung pawnga in chhun bet nghal thei a, samtlung pawng pawh kha i vit tlum tha tihna a nia. Umm. I chak dawn ṭiah ṭiah hle mai, i tlangval lai hmui chak awm hle mai a. A mite chu el rual kan el rual kan ni lova, ka tlangval lai chuan chhingchhipah chuanin Ka chunga leng hian awm lo. E khai le. Pui hle mai tin i thian ten an an tin san an hlo vanga an haw san vek hnu che pawh khan kha. Nang chuan hlauhna nei lek lo mai khan uicho ang chauh a ngaiin in bei a, in that ta ngei bawk a. Eh, khai ram chhuahpui chak awm hle mai. A, engah mah hianin ka hneh lo palh a, ka che sual palh a nih chuan i thih hi ka hreh lem lo a, tlan tlan ka tlan chhe ve ngai vak lo. Tlan chhiat nampang hi. Aw aw. Hetiang tak hi ram chhuahpui an chak awm. Chu chumi lo chu kan sawi leh anga maw? Aw aw. Hei Thengtlanga kan chho hnuah ka fate pawh an la te deuh a, a then chu an indang tawh a, then a naupang lam kan la awmpui khawm vek a. Chuanin ka ram vaka chem tum nena kal mai kha ka nia dai velah savawm nen khanin sumnga kan inhmu thut mai a. Fel e. Kan inbei nghal ta lo. Insawi theihna pawh ni lovin Sangka zakua 50 2 3 5 kum khan khami kum thum kha America sap khanin Boxing kha min lo zirtir tawh a, kum thum chhung kan lo training tawh a. Ka inveng thiam ve ka ti mai a. Min tawk fu thei lo reng reng a, a mang ang tawp kha thingkungah tan lawn atang khanin ka ban phak lo deuh hlek atang khanin mi rawn zuan na mi rawn bawh beh tum a. Thingkungah a mang ang kha tlan lawn a, he leiah kha chuan ka nang ching hman zel sia maw? Duangin ka na la hman lo a. Khain khami thingkunga lo zuang kang zawkah khanin khawnge i khawmhma thing tuai ban rek tiat leng lawng hi ka hlam vel hianin ka sat ka chhawk hmawk hmawk a tikhanin ka lo chang ta a a rawn tum thlak hma khanin a rawn zuang thla tur kha a hmai kha a rawn hniam hmasa kha a zuan tum tura pawsi la zo chiah kha a hmaiah ka vuah a, a lo chhuk zuang thla nghal ta. Chu ka bawh bet nghal ta. Chuan a bak a beng leh a bakbuk kha ka tham pawlh a, lei kha ka chuk tir ta vak vak a. A hnuk chhahna a ni dawn si lo a, kut leh lamin han thlah leh chi ni bawk si lo. A ni ke paliin a la tang thei si. Keiin kut pakhat ka chem ka ka bul hnaiah a awm tawh si lo. Kan inbeihna lamah kan lo kalsan hret tawh bawk si nen. Tichuanin a hnuk kan inchhat dawn lo tawp mai ka tia. A ringruh herh piak mai ang ka tia. Chuanin. A beng tawn tawn a, a bak buk nen khanin a tham pawl a dik khan ka herh ta lo mawle. A nakinah chuanin kan tang leh nasa lah khanin a nghawng ruh kha invuah kha a pilh ta. A ri bak mai a, ka tang khanin a zal zawt mai ni. Sum engzat vel nge chu chu? Chunga. E khai kut lawng a. Tichuanin ka paw hawng mai, ka hawng mai. Kut lawng a savawm. A chungah meizial, a chungah ka thu a mi ti hah em e kan thut teng te ka tiat meizial te kan la kai a ka hanin zu zo kha khanin a ke khan ka la lawk a tikhan ka paw hawng mai a. E khai khai le. Kut lawnga savawm sumnga han thah a ring han thuai tliah mai kha chu a buru tin i kha boxing i ti tiraw? Aw. Kha kha engtik chhung ei zir? Kum thum chhung. E black black belt tluk i niang chu. Khang tan te chuanin savawm sakei pawh kha hlauhawm miah dawn hlei nem. Umm, 2 leh 3, 4 khani kum thum chhung kha. Ka zir kum chu ni. Khatah khanin i Thentlang ah tho mi zir. Ni lo ve Chhingchhip ah. E, e, sap pa chu a rawn awm ve tawp nge? Aw, father a nia. E, e, e. Roman Catholic father. A nih chu, a nih kha mi kha i i chak phahna em em hi enge ni ta ang? Nangmah hi palian hrim hrim ngei ni i tlangval. E, palian lo ve. I keimah hi ka san zawng chu feet nga leh inchi nga ka ni, a dik chiahin. A, i lian. Feet nga leh inchi nga ka nia, ka awm hi rawh chu ka vanglai takin inchi 42 Ehe, i ka kawl, nia. kawl kei pian, i pian kha pian chak chi kawl kei pian an tiang a ni maw? A ni deuh a ni mai thei a, ka kawng hi fek deuh a maw? Ka kawng hi te riau a. Aw aw a nih chu nih chu. Tin, ka thau nul ve ngai lo reng reng. I in fit zawk ang chu. Nia. A nih leh, kha savawm khan a hliam ve che em? Ai, pakhat mah pem ka nei lo. Ehe. A nih han hnek vel te i nei em? A, nei ve deuh e. A khabe kual, a khabe kual velah te chuanin kan hnek ve tel tel kho mawle hnek chu. E, khai le khai le. A nih khami kung fu i zir khan kum thum chhung zet i zir ta. Aw. I hei khaw hrang hrangah Sumdawn nana han saw ang chi te i nei em? A nei em em lem lo. I khatiang ang zawng chuanin mi thapuia han beih tur ang chi hi chuanin ka tlangval laiin Sialsukah ka zin tha dawn a. Chumi ni vangtlang hnuai tlam ring ah khianin pumpelh a awm a, chumi pumpelh chu buhvum chho an tia, chho hlir mai a nia. A lehlam panga kawng hla motor kawng chu mel thum a nia, a pumpelhna kha mel khat a nia. Chuvang chuanin pumpelh ah buhvum chho ah zel khanin kan kalna thin a nia. Chuanin ka kal tur kha tlaiah Sialsukah ka chhuk dawn a lam chhip atangin khawnge a Samlukhai velah te khanin Sialsuk tlangval pahnih khanin a zu an lo rui deuh a, buhvum chho ah khanin min lo dang tlat mai a. Khanin in pawi pawh ka sawi bawk si lo a. Min kal that tir mai mai teh u. Ih a sual sual thlak mai mai em a tian mi kal mai mai lin dan ringawt ka ngaihdan a ni lo. In pawi sawi turin vawi khat mah pawh kan la inhmu ngai si lo. Tiang ringawt mai a mi dan tlat mai te chu huat tlai mai dawn alawm. Min kal tir duh ka tia Min kal tir duh si lo va. I la hre thei em? Aw hre thei e aw. Chu chuanin dagger hi ka pai bawk a. A nih leh in duh tak tak a nih chuanin inbei ang aw. I a tu mah mah tan chhe lovin inbei ang, inthih chil thak ang aw, a tawp i thlen ang. In ti tak tak a nih chuan ka tia ka dagger khan an vai a, an chhe zawk a, ka vai fuh hman lo va an tlan chhe ta, min tawk ngam ta lo va, chu chu a ni deuh mai a Aizawlah vawikhat dawrpui bung kawn atanga tlak lamah tuikuala ka leng tur tlangval pathum chu ruiin min lo dang bawk a, chu chu Min dang rei lutuk a, mi khan tam ang reng bawk sia, min min en duh khawp mai leh nghal a. Chu chuanin ka tlawm ngai deuh a, a in duh tak tak a mawni le tia mi dan reng ri ngawt in pawi ka sawi pawh a ni si lo. Ka tia min dang lui tlat kha in duh tak tak a nih hi. Nge ka tia pakhat kha a khabe kualah kan lawk a, i hawk kawrah hian tla zep tawp mai tho thei tawh si lo a. Ka thian te kan lawk leh dawn a, an tan chhe hlat a, chuan ka kalsan hmiah mai a. Chu chu ni ringawt mai ka tawn chu. E, i khatiang kum thum meuh, i khatiang martial art boxing lampang han zir kha chu zuam sual kha in awl dawn tlat mai a maw? Aw. Chuvangin Hei tunlai thangthar ah pawh ni sela, mihring kan hriat chian loh hi chu han tih loh phawt mai hi fel mai la chhan chu thil i thiam tak te pawh khan lo ni thei tlat a maw? Aw, hei tlai khaw hnu deuh then tlangah kan chhoh hnuah hian maw? Kung Fu pawh hi tlem azawng chu ka zir ve tho a. A, hei mi vak kual vak kual ve hi kan ni mipa chu a, rin loh deuh deuh na te pawn kal thut thut te a awm a, mahni inven hrim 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 nan ka tia chu boxing vel bakah chuanin a kung fu ang chi te pawh kha kan zir leh hnuhnawh a, pa kan nih fe tawh hnuah. Um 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 he a tha kha tiang kha tin kha boxing te phei kha chu lo zir lo lang chuan savawm pawh kha nen a kek hrep dawn che tih kha chiang reng. A kek hrep ang. Aw aw a nih chu a nih leh maw? Aw. E hei sakhi ang chi te in kah hianin mak deuh ang chi hi tawng tawh em hei khami tum ami kha chu a mak ngawt mai tih tur ang chi te hi. Aw tawng e. E ngaw rawh hriat a chak awm tlat mai. A chuti lai tak chu kan sawi dawn em ni? Aw aw aw. Kan thenawmpa ro lungmuana nen khawvel ramah Sazuk sihpui kan chang a, ani kawr kam lehlamah a si atanga hnaite tho si kawr chep chhe deuh hlek inthut pil theihna hi a awm a tah chuanin ani kha a awm a, kei lehlam pangah a sihpui lehlam pangah khanin mau karah khanin mau bit deuh karah khanin ka awm a, ka intun hliah deuh hlek a. Tichuanin tlaiah chuanin sazuk hnu te saza te kha sakhi te pawh nia a chiar dup a thar em em reng mai si a, an chang dun alawm mawle. A lo luk lai kan hmu miah lo va maw? Kan en reng sia, lo luh lai kan hmu miah si lo, thawm pawh kan hriat miah lo khan si atang khanin ka lam pan khanin a lo phei reuh a, a hnute hnek pawh la bang lo ang a, la te em em mang e a ka tia, ka thianpa pawh chuan a rawn hmu ve tho a, i lampang panin a lo kal tho a, chuvang chuanin ka rawn kap duh lo a nih kha a tia. Chuan ka channa bul thleng khanin silai hmawrah khan i vuan ila, tian silai khanin va hawlh dawn ta ila kan hawlh thleng phak ang ah tih tur thleng khanin ka lam hawi khan a rawn kal a, ti tak te khan i hria, hlute hnek pawh la bang lo ang tih tur ang kha. Kha kha min rawn hmuh takah khanin chhak lampang hawi zawng khanin a chho ta, kan chhak lawk mang hmunah khanin Chuantung el fai deuh mai sang em em lem lo hi a awm a, a fai hlar mai a. Chutah chuanin a han kal chho a, han ding a ka en zel a, a rawn leh hawi thla ta a ni. A rawn leh hawi thlak chuanin sakhi chal deuh kha lo ni leh sia maw? A khai le. A ding leh uaih sia. A va mak em ve aw. Kan bula i lo kal laiin hnute hnek pawh la bang lo, a thla hnih khat vel awm ang lek kha la ni sia. Ka ti nge i va chal leh si ve mawle, i kilah chu tha phian leh nghal a ka tia, ka insiam rem sawk sawk a, ka silai mu kha khawl thun mupui khanin nge chalah khanin chal chuar takah khanin kan verh teng che ka tia. Ka kahna pawh hi ka thelh ngai lo reng reng a nia, ka duh ang tawk a ka tinna theihna tawh chuanin ka tum lai hi thelh ngai miah lo ka nia. Khanin kan hmet ta lo mawle. A chal te reng nen a ki te kha tha deuh mai kha lo ni sia ka ka kah hma kan en khanin i rawn en vang mai a. Khanin chhuk zawng khan mi rawn thlir a, a hmai a hmai hnuai chiah khanin A mupui hnawhna pawh kha a tla phak a nia. Aw. Chu chu a mak ka ti em em mai. A khawiah nge kan kah zawh khan khawiah nge awm tih kan hre lo reng reng. Ihi. A mupui hnawhna chu a khabe hnuaiah khanin zawnah khan a tla ngei sia. Kan pahnih khanin kan han zawng ngial thin a. Silai mu den pawh kan hmu bawk si lo mau a tam nen a a khanin hrilh hai em em mai khanin kan awm a zawn ngaihna pawh kha kan hre lo. Umm a fa mak ve. A mak tak tak a nia aw. Eh ani khami si ah khanin nidanga in chan ang te leh midang ang chi te pawh khanin Hetiang thawm danglam ang chi te hriat an nei thin em? Aaa, i ramhuai thawm hrim hrim hi chu i chu lo pawh chu ka hre tho a, aa ka hre zeuh zeuh reng. Umm. Mautam hmasak hma ah teng te pawh khanin ka hria a. Chu chu han sawi la. E Mautam hmasak hma chhinchhip a kan awm lai khanin kan farnu Lami Lampuithangi chu kan farnu a nia. Chumi fapa a pasal chu chhunkham a nia. Chumi fapa beiseia kha thi a, kei kha keimah cho hnathawk chu ka nia vang khanin ka riak a, buh lo kha tin li hmun ka nei a, ka riak a chawi lung ram ri ah mat kamah ka nei a, ka rilru te te khanin ka ngaihtuah ang reng viau a kan tupa dam lo chu. Mahse langin engmah hei chanchin em a awm lo va ka tia. Ka thlawh tui lai tak khanin kan lo lu ah khanin naupang khan lo chiar thla ta nuaih nuaih mai a, eh khai kan tupa chu thi ngei a nih dawn hi, zual ko an lo kal a nih min rawn ko tur an lo kal a nih chu ka ti a. Tikhanin thlawh lai atang khanin ka bang ka kal chho a, Khanin thlam lam pan khanin ka chho a, an thlamah khanin kan lut a, an thlam ka thlen chuanin an lo thleng thla ve mai dawn, an lo lut ve mai dawn emaw ka tih khanin chawi lung ramah khanin an lo insawn daih mai a. A khai aw. An ri leh nuai nuai kan kan lo ral leh lamah khan. Aw aw. Mak mange a. Ram huai ho an ni mai mai awm mang e aw ka tia. Umm. A fa mak ve. Chu chu anmahni ka hmu chiah lo va, an thawmah kha chuanin inhnaih te chu kan ni tawh a. Aw. In rawn ko mai tura ka ngaih lai khan thlama ka nghah lai khanin khatiang khan an insawn leh daih a lehlamah an va ri leh nuai nuai mai a hria. Chu chu ramhuai thawm ka hriat hmasak pawl chu an ni. Umm umm he thil mak hi chu thil mak hi chu an awm a ni tiraw? Tun tumah chuanin duh tawk rih phawt ang aw. He awle awle i tam hriat te a ngaihnawm kan lawm hle mai.